Pathian khawngaihna leh zahngaihna ropui tak avanga vawiin ni kan thleng thei hi a lawmawm hle mai a, he ni thar duhawm tak kan lo thlen hian kan group member zawng zawng Bible study lo zawmtute leh hmun dang dang atanga lo zir a lo zawm ve tute zawng zawng pawh tho leh Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a, vawiin ni kan thlen thei avang hian Pathian hnenah lawmthu sawi ila, amah chibai buk ila tin chu chauh ni lovin kan zirlai kan chhunzawm leh theih dawn avang pawhin Pathian hnenah lawmthu sawi bawk ila. Tin kan zirlai tur hi thianghlimna tih kha a ni leh anga nimin lama kan zir chhunzawmna niin a pahnihna thianghlimna tih pahnihna a lo ni dawn ta a. Tin chumi hnuaiah chuan kan thupui tur chu Pathian thianghlimna tih a ni dawn a ni. Pathian thu kan chhiar tur hi Zawlnei Isaia lehkhabu bungruk chang khat atanga chang li hi a ni a, Pathian thu i lo ngaithla ang u. Lal Uzia a thih kum khan Lalpa chu Lal thutphah sang tak chawi sana a thu ka hmu a, a silhfen hmawr fual chuan biakinn chu a ti khat ta vek a. A kiangah chuan Seraf te an ding a, thla paruk an nei theuh a, an thla pahnihin an hmai an khuh a, pahnihin an ke phah te an khuh a, pahnihin an thlawk a, tin sipai ho te Lalpa chu a thianghlim e, a thianghlim e, a thianghlim e, lei pumpui chu a ropui neina khat tiin an in au tawn an in au tawn thin a, tichuan a autu au thawmah chuan a kawngka bul lungphum lamin a nghing ta dur dur a. In chu meikhu in a khat ta a, a ti a. Tah hian Zawlnei Isaia hian Pathian thianghlimna a hmuh a ropui zia chiang takin min hriat tir a. Pathian ropuina hmaah chuan Seraf te meuh pawh an thla pahnihin an hmai an khuh a, pahnihin an ke an ke phah an khuh a, pahnihin an thlawk a, a ti a. Pathian ropuina hmaah an hmai an tilang ngam lo a, an ke an tilang ngam lo a, Pathian chibai an buk a, Pathian chibai an buk pah chuan sipai hote Lalpa chu a thianghlim e, a thianghlim e, a thianghlim e, lei pumpui chu a ropui nena khat tiin an in au tawn an in au tawn bawk a, Pathian ropui zia leh thianghlim zia an puang a ni. Chutiang anga thianghlim Pathian chu a ni a. Tichuan Pathian chu thianghlimna zawng zawng lo chhuahna bul chu a ni ta a, tin sual nei lo a ni a, chu chu a nihna reng a ni a, mihringte erawh chu kan thianghlim kan thianghlim kan tih ve pawhin sual ata thianghlimna chang kan ni chauh a, Pathian erawh chu a thianghlima engmahina tih bawlhhlawh phak loh a tih bawlhhlawh theih loh Pathian a ni. Kan thurin kohhran thurin ah chuan Pathian chu pakhat a nih leh a thianghlim a ni tih leh thil zawng zawng siamtu, awptu, vawngtu a nih zia hi kohhran ten kan thurin pui a ni deuh vek in ka ring a. Tin, a thianghlimna lamah chuan tiang hian zawhna in zawt ta ila engtin nge Pathian a thianghlim tih kan hriat tiin. Pathian chu a mizia Bible-a kan hmuh te atangin a thianghlim a ni tih kan hria tih hi kan chhanna pakhat chu a ni ngei ang. Pathian thu chuan amah chuan sual engmah a awm si lo va tiin Johana lehkhathawn pakhatna bung thum changah khan min hrilh a. Tin, Lal Isua chungchangah pawh sual reng reng nei lo chu ti a ni a, thawnhnih Korin bunga chang 21 ah. Tin, hmun hrang hrangah Bible chang lak chhuah tur Pathian thianghlimna thu chu a awm ngei anga kan la chhuak seng lo vang a, Pathian chu a thianghlim a ni tih a nungchang Bible-in min hrilh atang hian a nihna min hrilh atang hian kan hre thei a ni. Tin, a dawt lehah chuan Pathian chuan sual a hua a, a sual huat zia atang hian thianghlim a ni tih a chiang a ni. Pathian chu sual eng chi mah duh lo leh haw em em tu zawk a ni a. Evi leh Adama ten a thu an awih loh avangin a hnawt chhuak a ni tih Genesis bung thum chang 24 ah kan hmu a. Mihring suang tuahna zawng zawng chu sual lam hlir a ni tih a hria a, chu chuan a rilru a tina em em a ni tih pawh kan hria a ni. Sual chu tui letin a hrem a, khawvel sualna kha a duh loh em avangin tui letin a hrem a ni tih Genesis bungruk changa atanga chang riat leh chang 18 ah te khan kan hmu a. Tin, mihring te zingah rulin Evi a thlemna ang. Pathian an leh Pathian tluk tumna lo chhuak chu an tawng a tih danglam sak a, chu chuan a hrem a ni tih Genesis bung 11 chang sarih atanga chang kuah khan kan hmu a. Sodom leh Gomorrah chu mipat hmeichhiatna kawngah an sual avangin sual a duh loh zia lantirna turin heng mite hi a hmanga mei leh katin a hrem a ni tih kan hre bawk a. Genesis bung 19 chang nga, chang 24 leh chang chang 24 leh chang 25 te khan tin ruk ruk a duh lo va, a haw em em a, mihring ru phei chu tihhlum ngei ngei tur a ti a ni. Exodus bung 21 chang 16 ah khan tunlaiin mihring ruk te thlengin a hluar em em mai a, heng hi Pathian duh loh zawng a rutute hi tihhlum ngei tur a ti hial a ni. Pathian mi hman te it sikna sual chu a hua a, Miriami pawh phar hriin hriin a hrem a ni tih kan hriat kha Numbers bung 12 chang sawmah ama unaupa ngei Mosia an thikna avangin a hrem a ni tih kan hmuh kha. Puithiam te pawh an sual chuan a zuah chuang hauh lo va, Leviticus bung sawm chang khat atanga chang hniah khanin kan kan hmuh kha. Puithiam te meuh pawh Pathianin a hrem a ni. Tin, Pathian chuan hnehchhiahna te, thlei bik neihna te, bukna dik lo te, eiruk te, mahni hamthatna tura dawt sawi te leh sual tinreng hi a duh lo va, a hua a, sual zingah a awm thei lo. Tin, tual thah a phal lo a, Deuteronomy bung 27 chang 24 leh 25 kan hmuh ang khan. Thil an tihsual chuan van tirhkoh te meuh pawh ni se a zuah chuang lo tih Petera thawn hnih bung hnih chang liah khan min hrilh a. Heng sual a huat em em sual chi hrang hrang a huat zia leh a duh loh zia leh a hrem hmak hmakna atang te hianin Pathian chu a thianghlim a, sual a duh lo va, a thianghlim famkim a ni tih kan hre thei a ni. Tin, mi rethei leh renchham te a hmangaih zia atang pawhin kan hre thei ang. Pathian chu leinatna a khat a ni a, mi rethei leh renchham te a hmangaih a, mi rethei te au thawm a theihnghilh ngai lo a ni tih Psalm ziakah Psalm pakuana leh 34 te khan kan hmu a. Mi rethei au thawma beng chhungawng chu a a au ve hunah ngaihthlak sak a ni lovang tih thufing te bung 21 ah pawh kan hmu a ni. Mi rethei te a lainatna a hmangaihna, mi rethei au thawm a beng chhungawng mihring pawh kha hrem tur a ni tihna a nih chu. Amah kan hriat dan tur atana a duh chu mi rethei leh tlachham te rel saktu tih hi a ni a, Jeremia bung 22 chang 16 ah kan hmuh kha. Mi rethei leh tlachham te chu a humhalh tlat a, roreltute chu rethei te hre reng tur leh an chungah dik taka rorel turin a ti a ni. Thufing te bung 31 ah khan mi rethei te chungah dik lo taka rorel a phal lo tih Exodus bung 23 pawhin min hriat tir a. Mi rethei te a humhalh a, rawk a phal lo a. Mihring fate chu mi rethei te hmangaih a tanpui turin a duh a. Mi rethei khawngaihtu chu a hnena puktu angin a sawi hial a nih kha. Thufing te bung 19 chuan Mi rethei tanpui thintu chu a tlachham ngai lovang. Maimit chhin santu erawh chuan an chhia nasa tak a dawng ang, a ti a ni. Chu chu thufing te bung 28 ah khan kan hmu a ni. Dik lohna tinreng hi a hua a ni, Pathian chuan. Roreltute hnenah chuan in thil tih chu ngun taka ngaihtuahin ti rawh u. Mihring tana rorel in ni lova Lalpa tan a ni zawk si a. Rorelnaah chuan in hnenah a tel zel a ni, a ti a ni. Chuvangin Lalpa hlau ula, fimkhur takin ti rawh u. Lalpa kan Pathianah chuan khawlohna leh thlei bik neihna leh tham eina te a awm lo a ni, tiin Chronicles pahnihna bung 19 chang ruk laiah khanin a zirtir a ni roreltute hnenah pawh. Thamna lak hi a huat zawng tak a ni tih Exodus-ah pawh kan hmu a bung 23 ah khan. Dawt chu a hua, dawt a hua a, dawt sawi hmang te chu a ti boral dawn a ni tih thufing point min hrilh a. Ruk hmang te, mi duh am te, zu ruih hmang te, mi hau hmang te leh hlep ru ten Pathian ram an luah a phal lo. Korinth thawnkhat bungruk chang sawm ah kan hmuh kha. Pathian zepui pakhat chu hmangaihna a ni. Hei hian a thianghlim a ni tih a ti lang bawk. Hei hian a nun thianghlim zia a lantir a, sual a hua a, amaherawhchu misual te a hmangaih a, an tan tlanna a buatsaih sak a. Misual thihna lawmna reng reng a nei lova, an kawng te an hawisan a, an nunna zawk erawh chu a lawm a ni tih Zawlnei Ezekiel-a hmangin a sawi a. Tin, Johana bung thum sang sawmparukah pawh Pathianin khawvel a hmangaih em em a. Chutichuan, a fapa mal neih chhun a pe a, tiin min hriattir bawk a. Pathian hmangaihna hrechiangtu chuan ama fapa ngei pawh zuah lova kan za a aia petu chuan thil zawng zawng pawh a thlawnin min pe tawl lovang em ni? a ti a ni. Rome bungriat chang 32 ah khan Pathian mi ze ropui tak hmangaihna leh lainatna khat sual haw si a nihna chu hetiang hian kan hmu a, Lalpa chu Lalpa chu. Pathian lainatna khat, mi khawngaih thei tak thinnel tak ngil neihna leh thu tak ngah, mi sang tam tak chunga khawngaihna lantir thin, khawlohna te, bawhchhiatna te, suahsualna te ngaidam thin, thiam loa ruat te chhuah mai ngai lo, pa te khawlohna avanga fa te Fate fa leh te chhuan thumna leh chhuan lina thleng pawha hrem thin chu tiin an puang a nih kha Exodus bung 34 ah khan. Zawlnei Isaiah chuan a inlarna ah Lalpa thianghlim zia a hmuh kha a kiangah Seraph te an ding a a ti a, thla paruk an nei theuh a nichina kan chhiar tawh ang khan a thla an thla pahnihin hmai an khuh a pahnihin an ke phah te an khuh a. An thlawk a, sipai hote Lalpa chu a thianghlim e, thianghlim e, thianghlim e, lei pumpui hi a ropui naiin a khat tiin a in au tawn, an in au tawn thin a ni tiin min hrilh a nih kha. Chu chuanin kan sawi tawh ang khan Pathian thianghlim zia leh ropui zia Seraph thianghlim te pawhin an hmel an chhuah ngam lo va, an ke thlengin an inkhua tichuan ah an Pathian thianghlim zia chu thuin an puang chhuak reng a ni tih hei hianin min hriat tir a, chuvang chuan Pathian chu a thianghlim famkim a ni tih kan hria a ni. Lalpana thu mal min sawmsak rawh se. Amen.